THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA THENSOM PATHUMNA PASALTHA CHALTUMA chuan AIHNIAR voina hian ka urong bol sak turin famkhua a iloidon khope tin AIHNIAR chu aron vele ta fura AIHNIAR chu nunglama a person zawa chaltuma chuan aron sa zom vele ngal sok boka ma se AIHNIAR chu alo in thiar filim man zela chuta le chaltuma chuan mi te hriat a hlo na ber a in sual thiam dan ber chuan sol lek lo hian AIHNIAR chu rang zet hian aron sa ta sok sok mai le AIHNIAR po a che boi man thela ma se mi ti aya chuan rang ani na mangtangkain a in siam rem zunga chaltuma chem chu alo khak per thei zela ma se chutia chol hlek lowa chaltuman a bei tak ringa chuan AIHNIAR chuan lungte chuin a petek le ta hlo mai chaltumala chuan rem changa man tangkai nge tumin aron bo zom hal ruak mai boka AIHNIAR chu a chan a cheta kher mai AIHNIAR chuan a thei to pana in nunglama a in per tonola chaltuman aron bo le meu chuan alo in siam rem man rama ma se chaltuma chem laka him tura thei top chuale phot chu ati mak mo ani le ta chaltumala chu a phur tol emo ti mai tur hian a chem chu a vai zoka AIHNIAR pon lo in dangin eng ema chang chuan a sat let ve man zo chawa thinglam pasal thatuai tir AIHNIAR chan chu adu om lo lam ani zel tho mai chati lai chuan lal lei ka puya ding lian pui tor wanga che thei lo PASALTHA ai thura nge mai chuan a thei top tak mewa awin AIHNIAR i bei pui thiam dan ang khan bei let ve ma ta che nangma thiam dan ber khan bei let ve ro in veng renga i bei chuan i lu i hlau thuayang aron ti tial ruana wal ru te chuan ai thura thu soi chu hre om po in an lang lo ma se AIHNIAR benga ero mai chana riltlukin a fia thung si chaltuman rang zeta aron chuk sa le chia chu a sir lama per nolin a zuan son pa chuan a chem chu chaltuma om zona chuan a vei ve ngal zoka chaltumarin lo dan dewa AIHNIAR che tho chuan anin beina ati top ngal deuh kher mai chaltuma chu thei to parangin a eu zawa ma se aban bul chu alo kak thei man tho mai chaltuma po chuan bo zui ngal ruak mi ni in a hreta bik lawani ange laltuala chuan mit in en kalin an in vele ta thema chaltuma chuan arang lutukian aron sat pheile ta vuaya AIHNIAR chu nuai lama kun zovin leya chuan alum tola alum rual chuan a chem chu a vai ve ngal zok boka AIHNIAR adin chuale meu chuan chaltuma chu leichara angalabung atanga thisen chuak hu betin alo vial ngal to a chaltuma chu in beng kangin a thing thia kalulak nan ichim a hriam tok lo da ange ka chem hi mangro khai tin a chem chu a hriam lama vuanin a phong lam chu AIHNIAR lama a pe a AIHNIAR chuan leika puya ding a u ai thura chu a mel zawa ai thura chu lo buk ngetin AIHNIAR chuan chaltuma chem hriam sei zet chu la in chaltuma ngong chu a fik ta moka hun le ni te an liam zela thinglam po ralaka khoral muang an lo ni le ta a PASALTHA ai thura po dam fel to in dai naya phei chuan awak ol lawa zolbu ka wal rol te ti tang
valupa te chuan sairam chua an chak ti an hria a lal hnena an thu an thlen ta a lal hrang chuna pawh chu a lo phur kher mai sairam chuak tur chuan thinglam val te chu an in buat sei ta mup mup mai le lal hrang chuan ale pasal tha te rem ruat angin tlangwal somnga an in thlang chuaka poli a in siam le in valupa pali ten pol khat theuh an hawanga pasal tha pali te pawh poli a an in sem dar dawn ani tin pol khatin ei an relanga pol thum te ero an ram chuak thin dawn ani chutiang chuan pol tin ten ei an in rel chawk anga pasal tha pali te ero ei rel velvin ram chuaka an tang zel dawn ani thinglam atang ninga kal phaizol duaya chuan thinglam wal rul te chuan ria buk sualin sanu an bia sanu chu alo chiar dup maya ma se sai ero awang phar mai tlangwal ten buk an sak zo chuan then khatin ai an rel ngal mol mola pasal tha pali te ero ther hlo I lo te pin an chuak ve thunga ai hniara le ai thur te pawh an in zui chuaka ai thura chuan pasal tha te zinga soitel I lo ni ve ta si a inun I om dan reng renga I fim kurangai dawn ani engkima mi te ai chu hel ni ngai lo la lo om a lo thlen huna ero ma hruai tu ni zelang che fim khurna thla thlam ngai lo la thuak fim pureng thinang che mi te ti dan ain nangma ti dan a poimo zoka engpo ma chon la I hriat na le I thei na zong zongin hrechiang la mani in ring tok takin za thinang che mi te hriat na a in khat ngai lo la nangma hriat na in khat zok thinang che ti in a fui mol mola ai hniara pawh chuan a u ai thura thu soi chu angai tu aro rawa zum ngei pawh atum kher mai ai thura chuan soi zum le in hei tuna pawh mi te tlo pawh zen zen lo ngopui kan dai ani a hriat ngai lo le mu ngai lo te pawh kan tong lo ang ti a soi thei ho lo midang te thlamuan tu ni tum tlatang che atile dap dapa thui an kalma chuan vahrit nupa in chai lai hi an muta a ai thura chuan a thal ngula thal fang met petin ai niar nangin anu zok so kap ro o ti in ai niar chu amela ai niar chuan a thal ngul alo koi bial pap to reng mai ai thuran le ati rual chuan an thal fang an thla rual thota vahrit nupa thi tur chu an tal phur phura pasal tha ai hrangan sakhi alo hon ve boka kap za maram ar hon nen ai niarate vahrit nupa hon te nen chuan zanria an kil ta a midang mudre vek to nu chuan pasal tha ai thura le ai niar chuan meipui nung puakin an la thuri a ai niar chuan kol kai pasal tha ini a ton hriat pawh inei nual ngeyanga lasi thian te hi ineiam ti in a u ai thura chu a zot phonga ai thura chu a then deuh suka taite lasi thian nei tur chuan pasal tha kol kai ti lam ani hlei nem pasal tha bik riau ni angai sin kapa khan lasi thian anei ani ome I soita ka chuan kap za makha engtin om ta zelang mo ati zom daya ai nira chuan ni e ani kha a khuang cher bo ta wang maya enge a bo chan la tun kan hrelo nang chuan hriat inei nge yang mo alo ti le a ai thura chu a hoi zok zoka taite he thu hi chu thuru ani a tu na soi mei thei alani lo ma se I hriat nge ero alanga yang tite mutuang ti in buk chunga chuan alun ngala atu khuwa alo war chuan
kuan te vi ka thawin mai chema a thian pa chal thianga po ron tho ve in AIHNIARA chu a ron pui ve sota tuian choinga a tuk thuan ei an pe nu chuan midang te po ron thawin AIHNIARA le chal thianga tuk thuan pe thiam alo om an mu chuan valupa te le PASALTHA te chuan an fak luama tangwal te ero zakru tak si hian an oma AIHNIARA chu valupa lian thanga pol ania buk an nga ani awangin AIHNIARA chuan a u AIHNIARA chu zan lama an thu soi kha hriat bel chak takin a zui ta a thui fe an kal nu chuan an u nau chuan an tlarang ta a AIHNIARA chuan ni zana I thu soi kha hriat bel ka chak to kher mai ati chuak phonga AIHNIARA po chuan ka ring renga chu wang aniang mo voin chu mizui hrut ni lo ti maya AIHNIARA po chuan ni chiange le han soi zom la kap thiawa chu engwanga bo wang nge ani ati ngal soka AIHNIARA chu lungpui chunga thu in o athian khara a veibel phorin a han chan le te a poi ral kan run tum khan LASI suak kan tong hlo maya an to khir phian mai le ngal anin soidan chuan LASI ho zinga tang an sia loa no chu ani ome ma se no chu ani ma khan kan pa ai hlinga khan LASI thian alo nei reng hi ani a chu LASI thian chuan kan pa ai hlinga fa alo pai ani ome angoi deta AIHNIARA chuan makti tak hian LASI le mihring ten chi an thla pol theiamo alo tia AIHNIARA chuan karhebik lo an thei chok aniang chu ama soidan ani miau sialom atile maya AIHNIARA chuan tu ama mo kapa mo ti in a u AIHNIARA thu soi chu mak ati tul mai AIHNIARA chuan nilawe chu LASI laka afa jok chuan a soi ani atile maya AIHNIARA chuan mak ati kher mai an ma ani chau u nau emo anin ti lain u nau dang alo nei reng ti a hreta chu ania AIHNIARA chuan soizom le in chu kan u nau nu chu LASI te an chedong zinga chuan ti pal thil thuin atel ve hlo maya chung LASI suak ho nen kanin bei na lama chuan liam tuara kanin hriat chu a pha ta ani atile ta AIHNIARA chuan chu kap thiaw nen enge inzom na an nei ma se kan u nau nu iti chu amak renge alo ti ve le a AIHNIARA bok chuan kanin hria han ti a khan kap thiawa zara ani zok ma e keini chuan tha ngal mai kha kan dua ma se kap thiawa khan alo mel du tatlat ani ti chuan khodang hoi theiloin kap thiawa chu azuna a oi tamau mai sia engkim kalsanin kan u nau nu chu a om chil ta ni chuta tang chuan ania kap thiawan kan u nau nu ani ti a hriat chuah tak ni tin a veibel chu a pakhului luya AIHNIARA chuan a u AIHNIARA chu soi chu makati in a thong kher mai ani chuan kap thiawa chu athidei tawng mo LASI le mihring ram hnuaia om dun reng chu mihring tan damrai har ngotang alo ti le a AIHNIARA chuan thok kal hala chu tak chu ni taite thuruk ni ta chu tuna hian kan bula kap thiaw nu po aldam ve tok a anu pon a hriat lo ka hril don chia tu hne na ma isoi chuak tur ani lowang an ti le te a AIHNIARA po chuan ratiam takin alu lo bu ve nguta kap thiaw kha mihring pa ngai ani lowa keimi ani a han ti chia chu AIHNIARA chu a meng phok kher mai AIHNIARA chuan AIHNIARA mi ta chuan a en kala
mak iti le ang mo apa atang ani a anu chuan engma a reve lo ati zom zata ai hniara chuan kan no pan laia dai hnaya kei pui ka hmu thin kha ani don chia chu avamak vele ti chuan in ti hlum ta im ni ati le ai thura chuan ti hlum nang le poi wal rolin min ron bei tum kan kap thiawa keimi lo ni lo phei se chuan thinglam hi apiang ho lawang achi mangin kan mang vek tuang kap thiawa zara kan tal chuak thei lo zawk ani ati le maya ai hniara chuan ani chumole chuti ani chuan kap thiawa keimi a chan chuan mi atin vek kher lo im ne alo ti ve le ai thura chuan tin vek lo we adu du in om theialom ral bei ni khu a lo chuan azia a chu ngai meu lo ti chuan kan unaw nu nen chuan ram hnuaya an om bo tawang wang mai ni hi ati ta ai niar chuan ti chuan chumi nu a chuan I hmule tami alwem ni ti in alo zot le khawa ai thura chuan mule te reng mai poi wal rolin ngalbual min ron bei tum khan kong tuanin poi ral te kha kan lo chei buai dun ani khothar kan kai dona zo khuwa tele poi ral anin bei tum po khan mi ron pui le khami tum kha chuan PASALTHA ai hranga le kap zama te hian an han pun ani ome ati le ta ai niara chuan du hun huna a han pun ngot thayam ni alo ti ha ai thura chuan thei ani mayang chu an om na mun hria chuan ati le ai niara bok chuan ani khoya ange an om reng reng tin azot dil chut ker mai ai thura chuan ngal zol kan om laia chu alama ni khatkal ngodur khupa khan an lo omin karing ati le maya ai niar po chuan zo chun zom tolwin angai tu awang wanga ai thura bok chuan khaile kan peng bo reita thiante ipo ve to angkhai tin midang omna lampan chuan an kal ve ta ai hniara chuan thil dang reng angai tu thei talo farnu alo nei rengte kap thiawa bo chan te chu a thian thar LASI NULA than pari zo hlan angak lel ker mai sairam chuak an ni an la ho har don na samai si ho vat vata lungmak ngowa kal hlan angak lel to kher mai chutia aril ru koma an kalsan ber sai nu po ngai sak lo leka angai tu veu lai chuan valupa sai chunga chuan phul hlutin sai ke hniak lian zet a mu thu chu a phul pui hluta an en sian chuan ni hni emo ve lami dei to kha ani mela ma se radio to po ani se an phur tlang kher mai pani te te in sem darin sanu chu an chui zum le ta ngala rei tok fang an chui zui nu chuan PASALTHA ai thura te chuan sai tluang an po ta hlol mai ma se chu an sai tluang mu po chu nimin lamami to ninge hian alanga ma ero an son thret tho wang chuan an lom kher mai anin then dar dona an soilok to angin sukchen zeta ni aliam dona chuan buk lam an pan khom le ta buk ngak ten thalin sakhi an lo ka phi ni sakhi sa chum nen chuan zanria an kil ho le ta zanria ai kama chuan meipui nungpuakin an thubial thapa valupa lian thanga chuan vo in kan PASALTHA taram chuak chuan thulom in ron hon hlomem tin chhun lama an ramwa na chanchin azota eng kan ang rua lo ani an lo ti sapa valupa sai chunga chuan nimin lamami nima se sai tluang an mu thu chu asoya
valupa tele pasal tha te chuan an soi ho fe nuwa chu sai tlung chu bel chiana a hu hawa chui zui an rel ta a chutia an ti lai chuan valupa sai chunga chuan e khai o kavahan ni khuwa lo tak em vo in kan ram chuana khan ka vai bel le meilung ka thai ngil dai mai na tu ka bu nga ni alo ni kher box ya o ati vong vonga sal thianga chuan khonge ka han lak sakang che tin tho mai hi atuma valupa sai chunga chuan mai maya angai I kho lo mai na tu ka ram chuak hoin miron hon mai don lom kal ha kher angai hlek lo alo ti tatlata ma se chutia vai bel le meilung ber a ngai ta ka chuan a om thiam lovin a vai lo zu chak chu ada kadak tamaya vai bel dang an pek la chu adu beu mai si lo ai niar chuan a u ai thur beng bula ril ruin ka han lak sak mai nge e tiang chuan zan amu ho ulawang ati su suwa ai thur po chu a lo bu ve ngawa ai niar chuan zun ram thiar tur chuan lamin chun lama an ram chuana lam chu a pan tangal wang wanga mei cher a chi chuan bu ka mi ten a eng an lo mu anga an ral khelang ti a lau wangin van thla ring chuan chu ngopui thim mup noya chuan akal ta thau thawa kal chak har deuh ma se chhun lama sanu bi pa an kal ai thlot chuan akal chak zoka thui fe an kal nu chuan bu ka mi te mei pui po alang thei talawa mei cher tur dap ngal vadin mei cher asiam sok soka akal le ta a akal chak ta par kher mai chutia akal hlok lai chuan thil rim tui zet hi a hrele ta a anui suka than pari alo nai ani ringin ading teta ma se thil rim tui chu a rele ta dai mai ai niara chuan mak atiril lukher maya than pari ni se aron po nge om sia chutia a rele ta dai mai chu angai thalo ta dewa akut le lama chem humin le lamin mei chera hum boka man mo tak chuan akal le ta loka thui akal le ma chuan rim tui deuh chu a hrele ta ading deta tu nge ini than pari ini em lo chuak la miron po te khai than pari ini chuan biak du na che kanaye ti in a au ta lunga a malama mei cher en phak lo dewa hian ruang am chu a mu thei ta than pari ini em ti in a bengala chu ruang am chuan than pari chu kanilawa ma se a thian nu kani atia ai niar chuan a that lo chu tu nge ming eng tin nge an kau che ti in a zo zom le ngala tum chingi kani ti chawin alo changa ai niar chuan than pari thu soi tang a re chuak ngala THANTLANG la silal fanu tum chingi mo ati deuh khera tum chingi chuan o kani than pari chuan a hril chen ni ang mo lo ti let vein tlem chuan anil om ta dewa ai niar chuan filang chu mole tite ka kal na tur ala thui dewa kal pa in ti zo kang mia ti in tum chingi chu apan naya a mei cher enga tum chingi a mu chiang chi a mei chu mak tia ding tetin a ding ka ta hawa a meng bial kok boka LASI NULA than pari HMELTHA ati em po chu LASI NULA tum chingi laka chuan HMELTHA naran chawani thatna le moina zong khum tu khuavel tum chingi HMELTHA na chuan chople chilin azem alo chaw ani bere LASI te hial pon HMELTHA lal nu tia an kau fiam tum chingi chuan ai niar
enga tinge khati vak vaka tin akut vot nem thak chuan aron soya AIHNIARA chu aphu deuh zuka in zoom man lovin tumching I hmel that dan em chu mu thiang lo I angma zawk ke kati ati hluta tumching chu biang tai tek hian anui lai se ya val upa sai chunga veibel theihil na lampan chuan an kal dun ta a AIHNIARA chuan amma akal LASI NULA tumching chu amel le zo thina adar phar moi dan te akong fek rat noya akong chuk thla ar thla de ule among khal po tar te akal zonga among tam bului lui mai te chuan mit anti tlai kher mai akipen zonga achon ria chumbat lo lang ngo le thin te hlei chuan mi pafatan mu mai phal rual ani om love AIHNIARA po chu LASI NULA hmel thazet tumchingi tona chuan apa ngai theilo ani bere alai tu ta soitura loi hrelovin angoi le vung thina sa le ral ma azam ngai lo PASALTHA AIHNIARA chu LASI NULA tumchingi tona azam cheta der mai chutia ngoi renga ankal nu chuan AIHNIARA chuan helaya dai engtitia ka hmu che THANTLANG LASI ini lom ni atile huwa tumchingi chuan helai hi THANTLANG bullok ania lom khi laya tlang khi THANTLANG chu ania tin van thlara eng ruaya tlang bok run chu akut tang moi zet chuan akok va ma se zan thim ngang ania engma mu fia thei hek lo le AIHNIARA po chuan a liam ve tangota soitur nga si soitur ber rasi lo hian an in nui lai le ngot thina kina chuan AIHNIARA heng lai ram hi huai mi ten nin chu thin ram ani a tun lai tak ero huai ho ron lan lo lai ani a ma se an du huna an ron lang le nor thina nang ni po film khurang cheu sa po atama sa hlo om tak po atamania kan sai podo phei hi chu kan thunun lei thei thin lowa huai ho la hian man tangkai han lo tum ve chen bok nen kan thian LASI po pahnih ngot ati hlum to ani an film phur hle ang che alaka chuan kan pui thei don mia lo che nia atilia AIHNIARA chuan sai pado pa om ti a hria chuan a hlim ru hle na in a huai bak zia le LASI meu po pahnih ati hlum to chuan a to a khir hle don ti po a hre thiam ngal maya thei top chua an film khur tur thu in a chang ve tamaya tumchingi chuan soile ta dei ila than pari khan a soi thin sia thian in ni omin a soya thian pa ngai nge in ni thian pa ngai aya thu tin a zot khola AIHNIARA chu angoi vunga tumchingi bok chuan a soi har deuh ni than pari chu a hmel tha ve em bokani tiro ati zom le ta zata AIHNIARA po chuan nia a hmel tha khop mai LASI thian kanai masak ber ani a kompo anuamin a fel kati tin alo chang ve mai boka tumchingi chuan ani chuan AIHNIARA ka kalsan phot mayang che minla hmudu te ani ngai chuan kan la in hmudon nia tia le lam hoin amit tui akhat per soka le hoi to map lovin akal ral tariai riaya tumchingi kal nu chuan AIHNIARA chuan tumchingi khosak zia chu angai tu neu newa than pari nian thian an ni thu le kom nuam ati thu te a soi nuwa tumchingi kal tamai te chuan mak atitel tel mai THANTLANG LASI lal fanu tumchingi chuan alo bai seiru reng em niang ti chu ain zot non ta seka lo ni tak tak ta se tia ain ngai tu ngot bo chuan a hlim na chu soi hlei theilo kopin a hlim venga
ma se suang tu na mai ani si tum ching chu akal liam chau ma ni se angai ru tangal veng mai min mule du te ani ngai chuan kan la in mule don nia ati kha ni a anin mu theidan tura engma asoi box si lo ai thura chuan tum ching ka mule du che local le vat ro ati zoi sapa tikhan thantlang la si le pasal tha AIHNIARA thin som pathum na kan lo chiar zo le ta